Tuna kan hmuh laiah hi kurkure cheng sawm man a ni a kan hmuh theuh ang hian he kurkure hi hei a kawr hemi a tuam tu kawr ni lo a chhung ami a tak tak ah hi a in thei ang kha maw a alh duh lutuk e an tih an sawi leh thin a ka lo bengkhawn em em lo va mahse a tak tak a ni leh ni loh keimah ngei hian ka fiah dawn a ni. Kurkure cheng sawm man a lo al thei tak tak a nih chuanin ram kal mi tan chuanin hei tunang lai khawchhe hnuaiah phei chuanin khawnvar tui te emaw sarang te emaw ken remchang tur an nei lo a nih pawhin kurkure cheng sawm man hi han lei ula ramhnuai han paih ula hmawm pah khan mei inchhem theih dawn tihna a ni a tunah. Ka lo en chhin ang alh theih nge theih lo bawm kha kan la chhuak ang hei hei hi hei hi kan hal chhin dawn a ni a lo al thei tak tak a nih chuanin a tha dawn hle in ka hria a ni ram kal mi ho tan phei chuan pai ngei ngei chi ni ang ram hnuaiah tun ang lai erawh sawn hnuaiah te emergency a hmeichhe hma ngaih pawn. Awlsam takin hmeichhe hna tur ka hmu chhuak a ni ringawt dawn a ni han dah tak na tur a awm lo ve umm hei kan lo dep thin ang. Hei alh hlet hlut mai hi alh duh tak tak a nih hi a hman tha tha dawn em aw sawi tur ang khanin cheng sawm man emaw cheng man emaw han pai hmak mai ila ramhnuaiah mau nen tangkawpin mei chhiam nan a tha dawn hlein ka hria hei hniam tak ngeiin kan hmu ta e kei ngei pawhin ka awih ve ta e hetianga alh thei anih chuanin zirchian a tha lo maw aw te ka lo ti ve a mai mai a kan mithiam te hianin. A lo tha lo ang tih te hlauh awm khawp mai a mihring tan hianin chu chu kan han comment u chuak ve mai mai a nih chu awle hmuh a duh khawp mai khati zawng kha ni rawh se.